Kan program entute Lal Isua Krista hmingin tharin chibai ka han buk cheu a ni. Hei tun tumah hian hmun dangah kan han awm daih mai a, kan awmna hmun hi Baptist Church of Mizoram Headquarters, Lunglei Serkawnah a ni a. Helaia puipa te kawmna kan han nei dawn a, helai Baptist Headquarters hmun hma te pawh kan luhchilh dawn a ni. A ngaihnawmin a bengvar thlak hle dawn a, ngun deuhin lo ngaithla ula, hlawkpuina thar inchhar ngei ang tih kan ring a ni. Le hei tunah hian Serkawn Lunglei BCM Baptist Church of Mizoram hmunpuiah kan awm mek a ni a. Helai ka awmna hmun hi Rev. FW Savage Sap Upa leh Rev. JH Lorraine Pu Buanga lim awmna a ni a. Ih anmahni hriat rengna atan helaiah hian an lim te dah a ni a. Tin, helai hmunah hianin hei ih lungphun lian tak mai kan hmu a. Mizoram a BMS Missionary te, Baptist Missionary te leh Baptist Missionary Society Centenary lungphun te leh lungphun dang a hnung lamah sawn a la awm bawk a. Helai hmun hi hmun mawi tak a ni a, an enkawl fai a, a thianghlim bawk a, pangpar mawi tak tak te nen. Tichuan ih lunglei tlawh te chuanin helai hmun hi an han tlawh ve ngei ngei thin a ni ih khualzin te hian missionary Mizorama chanchin tha min rawn thlen tu te hriat rengna hmun an rawn thlenna hmun anmahni chenna in ngei a la awmna hmun a ni bawk a, a ngaihhlut awm hle a ni tih kha kan han sawi ni e. Le hei inkawmna hun tha tak kan nei thei dawn a, a lawmawm hle mai a. Baptist Headquarters hi kan inti neitu a, hmaan atanga rawngbawlna kan han neih tanna te pawh kha a ni bawk a. Chuvang chuan rawn kal hi kan phur reng mai ni tih te kha a tirah kan sawi hmasa duh a ni. Tichuan mahni hmelhriat tirna kha nei phawt ta ila ka vei lam atang hian tan ila tichuan tiang kan pheng a, zawhna ka neih ang ang te kan zawt pawp pawp mai dawn cheu nia. Awle. Ka hming chu Ke Lalrinthanga a nia, Mizoram Baptist Kohhranah hianin Associate General Secretary in charge Mission mawhphurhna chelh lai mek ka ni. Kei hi Lianngaia ka nia, General Secretary ka ni a. General Secretary hian a pumpui kan en tur a nih laiin portfolio bika Kan kohhran danina a han dah chu Central kan ti a, chulam chu bik deuh zual a ka mawhphurhna a ni. Kei hi Lalbiaksanga Chinzah, ACS Service Department changtu ka ni. A lawmawm e. A nih kan General Secretary Rev. H. Lianngaia atang khan han tan phawt mai ila, BCM tia kan han hriat mai e, Baptist Church of Mizoram hi Engtik atangin nge Mizoramah hian a lo din tan tih te kha kan missionary hmasa kan tih Pu Buanga leh Sap Upa maw FW Savage leh JH Lorraine te khami atang khan nge engtin nge khalai vela kha a bul thum deuh atangin min han hrilh ta che. Nia, hei hi keimahni Kohhran chhungkua pawh hian kan sawi thin a. Kum sangkhat zakua 94 January ni 11 kha Mizoram pumpuia Gospel Centenary Day kan tih kha kan lawm kha a ni a. Khami kan inbuatsaih chho lai vel khan kan hruaitu hmasa ten kan kohhran din tan tirh ni hi engtin nge ni ang, hei hi thangthar zel te hianin an la sawi duh dawn a tih te pawh agenda ah te pawh an lo sawi a, minute te pawh an lo dah a. Tichuan Pu Buanga leh Sap Upa leh Pu Buanga te kha Baptist missionary ina an rawn tirh pawh an ni lo va. An Mizoram an rawn thlen khan Baptist kohhran ang pawhin an rawn thleng lo va. Mimal rawn tirhna in chanchin tha kha an rawn hrilh a. Chu chu a ni a, nimahsela khami atang khan Mizoramah hian chanchin tha kan dawng a, tian Kristianna kha a lo awm a, Kohhran a lo ding a, vawiin hi a lo thleng ta a. Chutiang a nih avang chuan Kohhran dangte pawhin kha huna kha an Kohhran bul tanna, Mizoram chhung an Kohhran bul tanna ah an lo chhiar thei a, an chhiar a nih pawhin a awm vek tho a. Chuvangin keini Baptist Kohhran pawhin Khami ni kha kan kohhran din tan tirh nana kan chhiar loh chuan a hnuah khan engtik ni atangin nge Mizoram Baptist Kohhran i din ang u tih kha kan nei chuang ta lo va. Chuvang chuan khami atang khan Mizoram Baptist Kohhran hi chu ti hianin a lo ding a, i pawm ang u tiin resolution an lo siam a. Chu chu kan Constitution ah pawh hian kan tarlang ta nghe nghe a ni. January ni 11 1900. Sangkhat zaria sungkua pali kha a. Chuti chu chanchin tha lo thlen ni tia kan hriat mai a kha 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 Baptist Kohhran dinah chuan pawm a nih chu. Tichuan midang pawn khami chanchin tha lo thlen ni a kha a duh piangin. A duh piang khan aw Mizo fa zawng zawng khan kha kha an Kohhran tan din tan tir nia sawi sela a dik vekin kan hria maw. Aw in lo inti ta tu bik viau maw kan lo tia. Kan inti ta tu lo Kohhran dang an inti ta tu lo deuh zawk a kan hriat avang hian kan rilru pawhin kan kan phut zawk a ni. A nih tak chu Mizorama rawn thlen a nih tlat avang khan Mizo fate tan a nih vek mai chu tiraw a nih i khalaia kha duh tawk phawt ila nakinah zawhna dang ka nei a ka rawn kir leng a hetah Reverend Kela Rinthanga ni Associate General Secretary Mission hi kan zawt duh a kha hmanni lawkah te pawh Platinum Jubilee kan lawm a Lungleiah te Aizawlah te pawh kan lawm mup mup mai a. Hei hi Mission hi i Baptist Kohhran hi hianin ngai pawimawh a ni tih kan hria a, biakin tinah hianin mitin tan chanchin tha tih kha tarlan kha a ni a. Chuvang chuanin i enge Baptist in Mission chungchanga in hmalak dan tlangpui kha a tam hle ang tih ka ring a, mahse i sawi duh piang kha min han hrilh ta che. Ni e, sawi tur kha a tam thei viau ang a, amaherawhchu kan sawi vek Seng lo vanga i a bul rawn in tanna kha sawi tai langin i kha kan kohhran din tan hun kha kan han sawi ta a, a rei tawh viau mai a. I amaherawh chu official taka i mission rawngbawlna BCM a feh chhuah tan kum hi chu 1939 kan ti a, chu chu BCM anga kan din a. I kan rorelna sang ber maw? Assembly tuna kan tih ang hemi ina i a rel atangin chu chu 1934 chu a ni a. Chuta tang chuanin kan ram chhunga chanchin tha la dawng ve lo tuikuk leh takam te zingah tir koh chanchin tha hril tur kha tir vei la tih rel a ni a, bawhzui nghal a ni ta bawk a maw? Chu chu a bul kan tanna a ni a. Amaherawh chu 1934 hma khan mission lamah engmah kan ti lo tihna a ni lo. Mimal thahnem ngai te maw i thian thian za te a group ang te pawhin heng kan ram bul hnai khung Tripura kan tih te Bangladesh thlengin tin hetah Manipur lam leh Burma thlengin tiang khanin i mimal thahnem ngai chuan chanchin tha hi an lo Vah chhuah pui tawh hrim hrim a, amaherawh chu kan han sawi taka kha chu hemi BCM anga official taka a bul kan tanna kha a ni ta maw? Chulai chu chiang deuh hlek khan kan sawi duh a nih chu. Tichuan ram chhung, Mizoram ram chhunga kan ram chhunga hemi hnam dang kan sawi tak chak Bru leh Chakma maw Tuikuk takam kan tih thin khangte bakah khan Nan Mizo kan ti a, Mizorama I eizawnna leh hna chi hrang hrang avanga hnam dang sakhaw dang bia lo lut te zinga rawngbawlna kha, nan Mizo rawngbawlna kha 1967 atang khan kan tan bawk a maw? Tiang chuan vawiini thleng hian kan ram chhungah hianin khami kawng thum khan theihtawpin he mission rawngbawlna hi kan buaipui a ni. Nakinah dang ka rawn zawt leh ang che. Foreign field chungchang te pawh kha maw. Tichuan Reverend Lalbiaksanga Chinzah Associate General Secretary Service kha kan zawt duh a. Hemi ah hian service han tih deuh tawpah khanin eng eng nge i kha min i a hrang hrang service in neih kha min han hrilh thei ang. Nia lawmawm a hei nia BCM hian service Kan rawngbawlna hi thuang thum len pui puiin kan kalpui a, Central Mission Service kan ti a. Service Committee hnuaiah hian Department pasarih kan awm a, chumi rawngbawlna chu hemi Service Department hnuaia mi chu a ni a. Chung chu a ni mai a, Medical leh Health Department te, Education te, Social Concern kan ti a. Tin, Communication, Christian Education, Relief and Development kan ti a. Tin, Printing Press leh Bookroom lampang kha pasarih kha Service Department ah hian a awm a ni. A nih kha mi bikah khan kan zawt zui nghal cheng a, Christian Hospital Serkawn hi hei a lar hle mai a. a enkawlna that thu te hmunhma fai zia te pawh hi ral khat atang te hian kan lo hre thin a ni. Hei hi engtin nge inkalpui dan tunah hian thawktu engzat vel nge awm tih te kha a sawi thei em? Chu chu amah hian a in maintain thei em tih te. Nie, missionary te hun atanga medical rawngbawlna an lo tan hi tiang kan kal zel a. Tunah hianin Lawngtlaiah sawn extension kan nei a, hospital pahnih, pakhat ang chu ni nain kan nia. He thawktu hi 150 eng emaw neuh neuh te nen a nih avang hian 150 zet kan nia. Mission Hospital enkawl hi a buaithlak viau a, India ram hmun dangah pawh hian an ti tawk tawk te hi an ni a, kan harsa ve khawp mai. Amaherawhchu Pathian hruaina in vawiin thleng hian kan la kal ve zel a, Pathianin mal min sawm khawp a, tin hei nursing care te hi lo tha deuh nge ni, nau neihna te pawh hian ah pawh hian pan deuh te pawh hi kan niam aw te kan tia. Mahni lawk khanin Kan rawngbawlpui a hming chu sawi ta rih lo ila, sumdawng hausa nu pakhat hi a rawn zin zawk a, a rawn tlawh a, ai a rilru kha hneh khawp mai a, eng emaw an mamawh pek ka duh a ni te ti nghe nghe a maw, nakinah kan inbe zui dawn nia interview zawh hian. Aw hei tichuanin kan GS ah hian han kir ta ila, BCM statistic kha ih khang kha i sawi duh duh min hrilh la, tin In in sum hmuh dan te, in a hman dan te pawh kha khang te kha sawi eng engti nge a a zau lutuk em ka hre chiah lo va, chuvang te pawh chu min han hrilh ta che. Nia a, a lawmawm e. I statistic hi chu a figure dik tak pawh hi vawiinah hian sawi ta ni ila kan sawi zawhah khan a dik lo leh nghal mai ta a, a velin sawi ta ila a thang ta rawh. Nuai khat leh sing ruk chuang kan awm ve tawhin kan hria a. Mahse kan kohhran hi ti hianin mission lam nena kan kal dana hi kohhran leh mission hi thliar hran hleih theih mang loh khawpa in kal kan nih avang hian chuan nuaih khat leh hring ruk kan han tih chuan Bru leh Chakma heng ho te pawh hi kan huam chin a awm ta a ni. Anni ho hi kan enkawlna hnuaiah kan kohhran member nihna khan kan chhiar reng a ni a, amaherawh chu le eng emaw deuh atang khan nangmahniin in kut kein din han tum ve chhin ula kan ti a, tichuan engzat percent emaw a la tam zawk daih hi chuan kan la enkawl chho ta zel a, chuan inchhiarna leh kan kohhranina kan budget leh khatiang rawngbawlna kha chuan kan la kalpui ta zel a, za a 20 emaw hnih nga emaw bawr vel hi chu anmahni hianin han inbuaipui ve tan dawn ta a si la tih ang deuh chauh khan a nih avangin anni hi kan member ah kan telh lo phal ta hrih lo a, kha kha a ni a, a Mizo hlang tak hi chu kha kha kan tling lo deuh hlek a, chu chu kan dinhmun a ni a. Tin, ka chumi laia ka sawi duh chu a thui deuh hlek dawn a, ka sawi duh chu Mizoram Baptist Kohhranah chauh ni lo hian Mizo mipui hrim hrimah hian hei kan kohhran hi kan inchhut danah leh han hisap dan tlangpuiah chuan chhungkaw za awmna khua kohhranah hian kum khat chhunga naute thar lo piang kan hlana hi 10 rual emaw vel chauh an ni tawh. Chu chu Mizoram pumpuiah hian khami average kha ni tlat mai ni chu. Salvation ah pawh an ni ang a, Presbyterian ah pawh, UPC ah pawh an ni ta tlat mai a ni. Chuvangin Mizoram chhungah hian chhungkaw za a chhungkaw 90 ah hian nau an piang tawh lo a ni. Chu chu a serious ru riau mai a, hei kan Presbyterian aw a hnam zawng pawhin kan tlem telh telh a ni. Chu chu a ni ta tho a, insiam tih te, nau hrin tlem tih te pawh hi a thatna lai awm bawk mahsela kan ti lutuk tawh deuh te pawh hian kan hre ve tho a ni. Chuvang chuanin kan thu ngaithlatute hnena ka chah duh chu insiam zung zung a hi ti lo deuh ila, member te pawh hi a kohhran bik atan pawh ni lovin Mizo hnam hrim hrim nihna ah pawh hian kan mamawhin kan hria a, chu chu a nih avangin Keimahni membership punna ah pawh hian kan pung chak lem lo a ni. Chu chu kan dinhmun ni ta se la. Khatiang a nih lai khan kan hnathawh kha nakinah mission lam te pawh an la rawn sawi ang a. Mizoram chhungah hetah service lam atangin hma lian deuh kan la a, mission lam atangin India ram chu sawi loh foreign te pawh kan han hawl takah chuan member punna kan tlem si a, a tlem si a. Mahse, kan sum mamawh a tam si a. Chuvang chuan Chhungkaw khat atanga sum rawn luang rawn lut tur, kohhrana rawn lut tura hi a kum tel hian ten a sang chak ve khawp mai a maw? Chu chu a ni a, tunah hian kan budget pumpuiah chuan nuaih sanga, ngaw rawh helaiah hianin ziak kha tlem a awm a, nuaih sanga leh zanga sawmkua, nuaih sanga leh zaruk ang vel hi kan dinhmun a nih chu. Nuaih sanga leh zaruk chu member nuaih khat leh singa in han sem ta, singruk in han sem ta ila, mi pakhat ina kan thawh chhuah tur hi a sang khawp mai. Chuvang kan rit khawp mai. A nih tak chu. Chuti chu Inthlah pun vat vat a ngai. Inthlah pun vat vat a ngai ni. Tan deuh tang tang a ngai ni chu nu ho tan pawh. Hei sawi a ngai khawp mai chu hnam issue tak tak a nia. Hnam issue a tling. Muslim te pawh hei an in zirtir nasa a ti rawh. Christian zawng hnam bakah Christian ang tawp pawhin kan tan a ngai hle a ni. A ni le, tichuanin mission lamah khan han kal ta ila, kha India ram, Mizoram bakah khan India maw foreign thleng khan a ni a, khami ah khan eng nge min han hrilh leh ang le? A, ni e, Mizoram kan Kohhran hi kan ngaihthlak ang khanin i Kohhran pawl dangin min lo ngaithla thiam ta se la maw? Baptist Kohhran kan danglam deuh na chu pawl dang ai hian A missionary rilru pu kan ni, ram thim vei kohhran, thlarau bo vei kohhran kan ni tih hi ka hnan in sawifiah ve deuh thin dan kha nia maw? I a dik pawh dik a, keimahni kohhran huam chhungah chuan ni chin ei sawi ang khan kan biak in zawng zawngah hian chanchin tha mitin tan tih hi BCM mawtawi kan tar vek a ni. Chuvangin a chanchin tha hrilh darh hna hi kan uar a, tichuan kha ram chhunga kan hmalakna bakah khan India ram hmun hrang hrangah hian kan han hma kan han la leh ta a maw? Khung Assam rama a field ang te pawn sawi tai langin Assam Assam field Assam mission field hi kan nei a, hetah hianin Raba zingah Raba hnam zingah te Boro hnam zingah te tiang khan Adivasi ho zingah te kan thawk ta a maw? Chutiang chuanin Assam bakah hian hei Tripura te kan tia Tripura mission field Tripura hianin tlai Tribal hnam i hrang hrang Debarma te, Jamatia te, Halam Kuki te, Tripura, Noti an tih thin Tripura hnam heng zingah hian missionary kan nei vek a, kan thawk vek bawk a maw? Tichuan i Arunachal lamah hian kan thawk fu bawk a, Arunachal ah hianin field pathum Arunachal hi kan ram ai hian a let li vel hian a zau a maw? Tin, communication te a tha lo a, tin hnam hrang hrang awm an ni bawk a, chuvangin Arunachal West Field te kan tia, Arunachal East Field. West Field ah hianin i heng a hnam pui ber chu Nisi ho an awm a, an ni hi Christian an ni tawh viau a, i amaherawh chu Kohhran anmahni la inrel bawl tak tak hlei thei lo an nihna laiah tanpui an la ngaihna laiah kan tanpui a maw? Tichuanin E, a Patani ho zingah Arunachal Westfield ah chuan kan thawk nasa a, an ni ho hi Kristian lo kan thawh tirh phei chuanin Kristian sawmnga rual emaw lek awm kha an nia, amaherawh chu tunah hian kan thawhna te Pathianin mal a sawm a, Kohhran pawh sawm zet kan din tawh a, member pawh sanga vel kan nei a maw? Chuan hetah Arunachal Eastfield kan ti leh a, tah chuanin Adi hnam, a hnam pui ber an ni a, Chuan Galo hnam te pawh an awm ta maw? Hei hnam anmahni Arunachal hnam chi hrang hrang kha an awm a. Chuan khitah hei ar chhuang, ar lu lamah hianin Arunachal Far East Field kan ti leh a. Hetah hianin a hran pahin Mission Field Director neiin kan thawk bawk a. Field thum angin kan then a nih chu. Tichuanin hei. Bengal Field, West Bengal Field hi kan nei leh a, West Bengal Field ah khuanin missionary engemaw zat neiin khut atang khuanin West Bengal Bengal Field kan han tina khanin a West Bengal Field chhung bakah Sikkim te maw Sikkim kha kan han huam tel bawk a, tichuanin hetah Jharkhand mahni lawk khanin Jharkhand Mission Field kha kan han nei leh tan bawk ta ang maw? Chuan khutah hla lamah MP Madhya Pradesh leh Maharashtra kan ti a, Madhya Pradesh, Maharashtra hemi mission field hi kan nei bawk a, Kurku hnam zingah kan thawk a maw? Tiang khan India ram hmun hrang hrangah kan inzar phar ve a, tiang khanin chumi piah lamah. Kha kan ngaihthlak ang khanin a foreign lam thleng khan kan dai tan mek a nia. A kha ka sawi sei tawh lutuk em? Ka la sawi zel dawn emaw? A foreign lamah te kha. Foreign ah khan khawi khawi a foreign lamah hianin hei kan ram bul hnai hemi Bangladesh ah te missionary kan nen mi reho zingah kan thawk a maw? Chu bakah chuan Nepal ah Nepal Nepal field kan ti tawp mai a tah khian kan thawk bawk a. Missionary te thawktu a ram mite kan ruai a tin hetah Bhutan ah kan lut bawk a, Bhutan mission field kan nei bawk a maw? Chuanin hei Myanmar ah kan lut leh dawn mek a, Arakan ah hian chu chu kan bul hnai foreign ah pawh hian aw kan lut a tichuanin a hla deuh hlek ah China ah kan lut bawk a maw? A China ah hian hei GIA Global Interaction Australia hemi te nen hian kan thawk tlang a maw? Inchuan province ah a China Muslim ho zingah kan thawk a ni. An report pawh ngaihnawm khawp mai a, hma an la tha viau mai a tunah hian. Tichuan Thailand ah Thailand ah hianin Thailand ah phei chuan kan thawhna rei ve ta fu mai a nghe nghe na. Tunah hianin missionary khawnge chhung chhungkaw pathum lai kan la nei a maw mek a. Tichuan Indonesia ah hianin chhungkaw pakhat kan nei bawk a, Indonesia kan thleng bawk a. Tichuan mahni lawk khan kum thar tir khanin Cambodia ah kan lut leh bawk a. Tiang khanin khawvel ram hmun hrang hrangah kan han intir darh mek a. Tichuanin hei a hla deuh hlek Africa lam te pawh kan thleng thla tawh a. Africa ram Kenya ah hianin Nairobi ah Missionary family pakhat leh single missionary kan nei a maw? Chuanin Ghana ah hian kan nei bawk a, couple maw missionary nupa. Tiang khanin i Pathianin BCM hi khawvel zawng zawnga i chanchin tha hril tur hian min ko ve ngei a ni tih hi kan member leh kan hruaitute hian an pawm hmiah a, chuvangin kan tih theih tawk kha a tam emaw tlem emaw he Lal Isua Krista ina tih mawhphurhna min pek chanchin tha hril tura mawhphurhna kan ko a nghat kan tih hi theih tawkah hmachhawn ve zel hi kan tum a ni khawvel huap pawhin. A nih tak chu chu BCM kal tlangin a hnam a Mizo ang pawn kan lo thleng thui hle mai lawmawm tak zet a ni. A nih i kan GS kha Hei Rev. FW Savage leh Rev. JH Lawrence te kha helaiah an rawn lut ta a, chu chanchin tha min rawn hrilh a, BCM pawn chanchin tha thlen min rawn pek kha kan din tanah te kan lo pawm a ni a. An in te pawh hi hmuh tur kha la awm a ni tih kha kan hria a, khawi zawkah hian nge i chen? Chumi chhan hma chuan Kini Mizoram Baptist Kohhran na kan puipa hmasa te, hruaitu hmasa ten an sawi dan thinah chuan hming hi sawi hmasak leh hnuhnun hi a awm a. Thangtharah hian Pu Buanga hi kan ti lar deuh zawmah a, Pu Buanga leh Sap Upa kan han ti thin a. Sap upa khanin sikul lam te a enkawl a, Pu Buanga khan Kohhran lam hi a enkawl deuh a maw? Chuan kan hotu hmasa tena an lo lam danah chuan Sap upa leh Pu Buanga an ti deuh zawk zel a ni. Sap upa hi sawi chhuah hmasak zel tur kha a ni a. Tichuanin a kei zawka chu a Kohhran lai enkawltu a nih avangin a Central lai changtu General Secretary khan Pu Buanga quarter Bangla kha General Secretary apiang hian kan luah ta a, chuan Sap Upa Bangla kha AGS Mission lam hian kan luah ta zel a ni. Chu chu tun thlenga tradition a kan la nei chu ni ta nih chu. Ni leh chulai a in a awm chu enge a nuam awm te han ti ve rin a, a thlarau te kha khang kha hmanah khanin ih Tunge Reverend Laltlawm lova em ni kha aw mi a awm lai khan ka zawt a, ka in ka rilru hian a khalai a thut a a ngaihtuahna awm te kha ka ngaihtuah chhuak thin a, teh te a ni maw khatiang hrang hrang kha engtin nge awm ang tih te khalai spirit a chen viau chang te kha a awm lo maw enge privilege maw khami in la awm ringawt te pawh kha hlu a hi enge Mizo hnam tan pawh maw khatiang kha Chei danglam nual te chu ngai tawh em a in aw. A ngai thei a, i Mizoram sorkar chungah pawhin lawmthu kan sawi duh a, hetia han sawi takah chuan remchang khawp mai a, kan sawi nghalna ah min lo pawmsak nghe nghe sela. Art and culture lam atang hian Mizo te tana hemi heritage ah hian min rawn lak luh sak a ni nghe nghe a na, an lawm viau va. Hei kum za chuang a ding ve tawh a, a material te chu tunlai material tha kha a ni lo va, mau kha a ni mai a, mau leh a chung chu rangva kha a ni mai a, a ban te pawh thing pangngai kha a ni ve a, thir hmanrua lampang kha a awm hran pah lo a rel velah khan. Chu chu a nia, amaherawh chu heng lunglei thi a bik takin thli hi a tam avangin ruah hi a theh nasa em em mai a, chuan a bang pawn lampang hi chu a mawih tawh a, a mawih tawh avangin a in hnih hian a pawn lam bang a thuahna pawn lam zawnga kha chu a mawih vek tawh avangin tile pangngai hian kan thlak a, a chhung lam erawh kha chu A original vek a la ni ta a ni. A chhung bang zawng zawng leh a ceiling a kha a original mau kha a la ni ta deuh vek a. Chu chu a nia, tunai han zawh taka kha kei pawh ka ti fo thin a. Hetia kan han mu a, zanah khan hawi chho vang vang a, Pu Buanga te, Sap upa te mutna hmuna kan han mu ve ringawt mai hi chu tia a hlut zia kha rilruah hian maw zan tin hian a thar thei a ni. A lawmawm ka ti khawp mai a. Amaherawh chu material niin kan ti dawn a miang a tak tak a han luah chuan in hlui rawp tawh a ni a. Aw kum za chuang kha a ni a, tin rap in kan tih ang deuh kha a nih avangin Lungphur thak tih ang reng te, chuk chu tih te hetiang neuh neuh hi sazu te a tam em em mai a maw? Tunlai in sak thar te nena han luah han khai khin ralah chuanin a luah hi chu a hahthlak khawp mai a, mahse a hlu ang reng bawk si a. Hotu ber te kha in lo phur thak viau mai ni maw? Thak hi A awm duh khawp mai a, a vual tut khawp zel mai a maw? Bangla changkang nuam tawk a awm thei kha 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 hlutna dangdai deuh nei bawk si a nia. A nuam khawp mai. A ni tak chu. Chuti chu tun hnai maiah chuan Bangla thar han sak a, han tih vel tumna chu awm chuang lo ni maw? E khai, kan phal lo ti hianin Vanduai thlak taka thli emaw kang main emaw min tih bosak a nih loh chuan maw a chhungah hian min delh hlum hma loh chu kan indah dawn awm a sin mawle. A nih chu khawvel la awm zel nih chuan thang thar maw GS thar te pawh kha phur thak nen sazu nen an rawn la inhuam ve zel a ngai nih chu tiraw. Kawng dang kan ngaihtuah chu ngai mai thei hei Bangla thar han sak a hei hi chu engtin emaw preserve dan hranpa residential ni chiah lem lo te pawhin maw. A tiang deuh te pawh kha kan la ngaihtuah chu ka nakinah chuan la ngai mai thei a ni. Ni e, a nih chu a lawmawm e. Hei kan hmuh ngai loh tun hma kan rawn kal a kan hmuh ngai loh lungphun mawi tak te rawn luh hlimah an awm a maw? Khang kha an pahniha puala Sap upa leh Pu Buanga lungphun tih kha a ni a. Facebook ah te pawhin thla an la nasa a ni. Khulai khu lunglei rawn tlawh hi chuanin thlalak nan ber hian hmanga mawi bawk a pangpar nen tiang khan. Ih a lawmawm khawp mai kha kha ngaihhlut maw enge niang kan nu leh pa te min hringtu te ngaihhlut na chang kan hriat te kha malsawmna a nia. Worship lo ila maw? Ni e dik khawp mai Pathian kha worship ila tiraw an ni kha ngaihlu ila chawimawi ila a ni Reverend Lalbiaksanga kha a dang enge min hrilh duh hei in education department ah hian school te college te in nei a hetim phei hi chu hei a lar chho a hetim bik Puala hrim hrim a program han neih te pawh kan tum nghe nghe ni tun tumah hian maw kha kha enge min hrilh duh khatiang kha a dang ila sawi loh service hnuai mi te kha. Aw ne hetim in sawi takah chuan in zu tawh dawn a chenkuang takin detail deuh hlek te pawhin in zu hmuh ang a in hria ang a ne hei kan missionary te hun lai atangin zirna lama ni chin a zia sawi ang khan Mizoram ang pawh hian bul min tum chak tu hemi kal zel kha Education Department hi a ni a. He team hi nge a tul tih na vangin tlin leh tlin lovin bul kan tan a. Mahse hei Pathianin mal min sawm nasa khawp mai a kum ruk a lo nia tunah hian hemi University Permanent Affiliation pawh hi Cambridge Council khanin min recommend sak tawh a. Lehkha kan la hmu chiah lo nain a thu hi kan hre tawh a lawmawm khawp mai a. Inzuk kal anga chiang kuangin inzuk hmu anga Tichuanin hei Higher Secondary Sikul kan nei a, Serkawn hi zirna hmunpui hman atang khan a ni a. Heta tang hianin kan High Sikul, Higher Secondary Sikul atang hian Mizorama hruaitu pawimawh tak tak sawrkar lamah te pawh an lo chhuak a, vawiin thleng hian an la tha viau mai a. Hei hi sawrkarin hlauh te min pek sak a, kan hahdam ta deuh hlek a, amaherawh chu hemi kan Education Department hmalakna missionary te bul lo tanna nih vang te pawh a ni ang, vawiin thleng hian Pathianin mal min sawm hlein kan hria a, chulai chu kan han sawi hmasa duh a. Tin, Relief and Development Department hi kan nei a, hemi mi harsa te chhawmdawlna te, hmasawnna lam inzirtirna te hi phak tawk kan ti zel a. Nikum lam te kha chhiat te kan tawk nasa a, kan tih theih tam lo mah sela, Mizorama awma te harsatna tawka te relief leh tanpui kawngah hian pawl bik sawi lovin ringtu pawh ring lo pawh harsat nan tawh chuan thei ang angin kan phak tawkin kan tanpui ve zel a tih te kha khalai department ah khan a ni a. Tin, department thar ber social concern department thar han ti ila thar chuang lova hman atangin social action te kan tia hei term hnihna bulah kan awm a. Hei hian intodelhna lamah te heng kan ram min runtu ti mai ila harsatna hrang hranga mipui awareness belhna kawngah te hma kan la chho ve mek a. Hei tunlai damdawi hlauhawm ber an han tih meds an ti em mawni te pawh hi awareness kan bei a, heng high school ah te kan ti chho va, tin sawrkar lam nen MSEC tih te leh engemaw te nen hian kan tang ho bawk a, a khalai kha kan han sawi theih chin chu ni phawt mai se la tawng leh ang. Chu hmalakna pawh zau hle mai, zirna hi pawimawh a, kha kha missionary reng reng hianin i a hmun thar ram thar an han chuan hian zirna hi an ngai pawimawh hmasa ber zel a, khang kha zirna tha tak mai helai hmuna in lo i tana in lo nei mek te pawh chu Pathian ram zau zelna atan khan a pawimawh hle a ni. A ni kan General Secretary Rev. H. Lianngaia khan kan zawt leh duh a, Kohhran inpumkhatna chungchang te pawh hi i ngaihtuah zawng, i veih zawng te khanin ka hria. Aizawl i awm lai te pawh khan tawngtai beihpui kan thlak dawn te pawn kan rawn eng eng emaw tawngtai pawimawhna te pawh kan rawn sawi tir che a, hemi chungchang te pawh kan rawn office ah khan maw Executive Secretary nih lai khan kan rawn leng tawh a ni. Khat atanga i nel nghal che kha kan ni bawk a. Tichuan, hemi chungchang hi engtin nge Kohhran inpumkhatna hi a mimal te ka zawt thin a ni, kan program ah te leh mimal ang te pawn kan duh a tha hi kan ti vek mai a, maw Presbyterian a ni emaw Salvation Baptist leh UPC tu te pawh hian ni mahse thawh ho hi harsa hi kan ti hrih tang tang khawp mai a tunah hi chuan hemi ah hian enge i rilru i mimal ang pawn min hrilh la tin BCM BCM ang pawhin hmalakna te awm em tih kha kha kan zawt leh lawk ang che. Le nia Kohhran inpumkhatna hi a ni khawp mai a, a hma tun hma khan chu kan Mizoram Kohhran history kha a tute pawn kan hai lova Sapu pa leh Pu Buanga te Aizawlah January ni 11, 1994 an lo thleng a, chanchin tha an lo hrilh a. Chu chu Mizoram in a chanchin tha kan dawnna hmasa ber a ni a. Chuta tang chuan hmun tinrengah khan Kohhran kha a darh ta a. Miss Baptist Kohhran missionary a an rawn luh lai chu 1903 ah chauh a ni a, Tlabung lam atangin. Chutah chuan Lunglei atang hian Kristian eng emaw zatin an lo zu hmuak tawh a ni. Chuvangin Baptist missionary a an rawn luh khan eh helaiah hian Kristian eng emaw zat Lunglei an awm tawh. Chu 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 daih chu a ni a. Eh chuvang chuanin an ni hova Heta chanchin tha Mizorama rawn darh tan tar zel kha kan ni a, a tirah chuan inpum khat sa reng kha kan nia, Kohhran ho kha. Nimahsela tui zawng te, kalphung ngainat zawng te a lo awm a lo awm ve ta a, Thlarau Thianghlim hnathawh avanga harhna lo kal te khan a tui pawl leh tui lo pawl te lo awm kha tikhan min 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 then hret hret ta zel a, khatiang kha a ni a. Hetia a hrang hranga kan awm hi a tha ber a nih leh nih loh chu a sawi theih lo va, nimahsela hei hian a tua te pawh hi min ti tang tha em em tho mai a ni. Inpumkhatna nei hi hetiang nga tia denomination pawl hming hrang hrang kan lo awm tawh ta a nih rau rau chuan Spurgeon-a khan tian a sawi thin a, Inpumkhatna hi chu kan danglamna kan inhriatthiampui a, kan inpawm chiah hian inpumkhatna a awm a ni tia ni. Maw kan difference kha kan in understand a, kan in accept hunah unity a awm a ti tlat mai a, chu chu a dik khawpin ka ring a. Chuvang chuanin kohhran hrang hrang kha kan kohhran hming hi paih bo vek ila tian i awm khawm ang u tih ngawt hi chu van a rah ang a ni tawh. Amaherawh chu kan nihna theuh inpawm sak a, inzah sak a, khami atanga inpumkhatna hi chu thil har a ni miah lo a ni. Chu chu a ni a, hei nang leh kei leh hei keini pawh mi pum hrang theuh kan nia lo, mahse kan awm khawm thei a ni, thil kan ti ho thei a ni. Khatiang kha a ni a. MKHC te pawh hi a han ding a, mahse hei chu a dynamic vak lo va. Kan kohhran ina hemi kawnga hma kan han lak bik leh zualna hi Baptist kohhran hi Mizoram chhungah pawh hianin Baptist kohhran hrang hrang hi kan awm teuh mai ni. Keimahni tak taka pawh hi inthlunzawmna leh han inhriat pawhna hi kan nei lo reng reng a. Chu chu kum 2010 atang khanin Commission kan nei a. Tah chuan a hmasa berah Baptist hmingpu leh Baptist principle a awm ho inhriatna nei miah lo a kan awm darh ve chiam chiam hi chu ngawi teh u, hei hi chu i intuk khawm deuh tiang u tiin Mizoram Baptist Mizoram Baptist Federation i siam ang u kan ti a, chuan Mizoram chhunga Baptist hmingpu leh Baptist principle-a kohhran kal ho a kha. Chu chu entir nan eng ang te nge? Chu chu entir nan Congregational Church of Maraland te saw Pu Buanga nau kan sa kan missionary Pu Buanga nau te sawtah missionary a va lut Mara kohhran kan tih tak kha maw? Khang ho kha an ni a, an principle-a kha chu Baptist principle tho an zui ta a. Chuan ECM kan tih te pawh khi Evangelical Church of Maraland te, heng te pawh Baptist principle vek tho an ni ta a. EKK hi mi Bualpui an zir ni te. Khatiang kha nia Fundamental Baptist hi chu an ni sa a. Khang ho te pawh kha Baptist principle a kal hi, Baptist hming pu chuang lo hi kan awm ta tho a ni. Tikhan hei hi han kal ta phawt ila Federation in kan ti a. Chutiang chuan hei hma kan la mek ta a, kum thum vel kan peng chho a. General Conference vawi khat hman ni khan April thla tawpah khan Lunglei ah hian kan nei a, kan hlim khawp mai a. A neih leh hun tur hi kum khat danah kan ti a, kan la rel ta lo va. Tah chuan Mizoram chhunga Baptist Kohhran leh Baptist Principle a kal ho kha chu kan han chuk khawm tan a ni. Chu chuanin Mizoram Baptist Kohhranah lut vek turin kan ti miah lo ta. Equal right, equal status khan kan awm ta thap mai a. Khi Zomi Baptist Kohhran te chu ti tak te an ni ta a. Mahse BCM tualchhung Kohhran pakhat tiat lek an ni a. Mahsela membership kan nih dan leh khatiangah kha chuanin a pawng hlei kha kan awm lo reng reng ta a. Tikhan inchen them khan kan han infawk khawm tan a, chu chu a ni a, tha khawp mai a, kan la kal ve zel ang chu beiseina in kan thlir a. Chuti chu inpumkhatna tan chuan Baptist Kohhran chu a inhawng tih kha a ni ber mai chu tiraw? E, inhawng a, kha chumi bakah chuan hei Presbyterian Kohhran te, Baptist Kohhran te, Evangelical Church of Maraland te kha Hmun dang atanga sap missionary tena min rawn hrin kha a tira awm kha kan ni a. Hetia kan han awm hrat tak hi tha kan tih loh avangin kan kohhran hmalakna in consultation i nei teh ang tiin Lungleiah hian an Presbyterian leh ECM chu kan ko ta a, kan han ti ho a. A next year ah khan a nakum leh ah khan Presbyterian kohhranin kan thleng ve tawh ang an tia chuan an Synod Conference Centre ah sawn kan va ti ho leh ta a. Khatiang khan hemi lam kawnga thil kan han tih hohna hi chuanin keimahni inngaihdanah chuan kan hmalakna zel a ni. Tin, tun kan Assembly-ah khan ro kan relna a kan thutlukna chu Presbyterian Kohhran nen pawh tun hma a hetia pumkhat anga Kohhran pakhat anga awm thin kha kan awm ta lo hi tlang hriat a nia, zep thu pawh a awm lo va. Hei hi Mizoram Baptist Kohhran atang chuan Pawi kan ti a, kan thlahlel leh ngawih ngawih a. Chuvang chuan Mizoram Presbyterian Kohhranah a hma a kan awm dan ang khan i awm leh teh ang tiin Assembly in ro a rel a, chu chu kan um zui a, lehkha pawh kan pe tawh a, an chhanna chu kan la hmu lo a ni. Chu chu a hma awm dan chu eng ang A hma awm khangin? dan tih kha kan lo sawi pui leh lawk a ni e. Assembly Resolution te ni a ni e. Tihian chhim leh hmarah kan lo awm thelh ta a. Hei hi chu singsa rup rup ang tih rual pawh a ni tawh lo va. Amaherawh chu kan rorelna sang ber Assembly te Synod ah te hian a inpalai tawn ve leh tawh ang hmiang tihna kha a Entir nan ni a. Chhim ami zawng kha Baptist ni se, Hmar ami kha Press ni se tih lam ni tawh Kha kha chuang chu lo a kha a theih theih tawh lo. tawh chuang lo a, mahse inpalai tawn. Kan inpalai tawn anga rawngbawltute pawh kan inrawih tawn leh thei anga tikhan kan inkal thelh a nih pawhin Kan duh zawk zawkna kohhranah kha chuan kan awm tho ang a, amaherawh chu kan karah khanin inhriatthiam lohna pawh awm tawh lem lovin khatiang inrawih tawn theih te maw? Leh mission field a i Heng te pawh hi beram in ruk sak piang ni lo khan. A mission field leh field lo ah pawh hian heng te pawh hi tawp tawh se la aw tih te hi kan duh em em a ni. A ni tak chu a ni Reverend Lalbiaksanga khan enge sawi bel dun em? Nia a chan lam han tih chuan kumin kan BCM Assembly hian zuk leh hmuam hi ni dangah pawh kan lo ti tawh thin a, inzirtir emaw that loh zia kan ti a. Hei hi kumin Assembly khanin kan lo pass ve leh ta a, Baptist ho chuanin a that loh zia hi nasa leh zual inzirtir ila tih kha kan tihna tluk deuh kha a ni ta a, amaherawhchu E, Mizoram pumpui ngaihtuah hian 67 zet hian zuk leh hmuam hi an lo la fihlim lo va. Chumi kan hriat chuan ka surprise khawp mai a, kan sar te hi a ber ni lo mahsela a chhan a niang a tih te hi kan hrisel loh dan em em te maw heng hi a a Mizo za a za Zohnahthlak Kristian intih te hian chuanin Ṭan kan lak tlan hi ṭul ka ti khawp mai a, chu chu hma kan la mek a, Pastor bial te pawh an phur a, tin e khang kha a kan han sawi duh. Hemi kawngah hian ṭan kan lak tlan a, nangni pawhin in lo i sawi deuh zel a Khami ṭha in awm inhawnna kha ang mahni ah chuan chu. Hei Mizoram sorkar ar State Nodal Officer maw Mizoram State Tobacco Control Society mi Doctor Jane R Ralte kha ka interview a, ani pawn BCM hei an inhawng em em a, ih hemi chungchang sawi tur te min sawm thin a, kan lawm tak tak a ni a ti a, khang kha nasa takin zuk leh hmuam vaihlo chungchangah tan in la ni tih kha kan hria a, hei hi a pawimawh em em a ni, ih a hnam pawn maw kha kha kan vaia kan tan lakna tur a ni a, Kohhran anga hma lak phei chu a chak leh zual duh a ni. Kan kohhran member te hnen kan sawi kha a effective leh zual a maw? Nge sawt pawh kan beisei viau a ni maw leh zual a. A lawmawm khawp mai. A nih leh mission lamah khan eng nge sawi hmaih te kan la nei em? Kha kha min lo hrilh leh thei em? Aw, a hmaih em em chu ni lem lo nga amaherawh chu Ngaih pawimawh te aw, pawh maw? Ngaih pawimawh a tawp nan sawi ta ila tiraw? Hma lak leh tumna te pawh tiraw? I kan sawi duh chu Baptist kohhran hi chu ka sawi tawh ang khan Mission lamah kan tui tlang rual viauin ka hria a, kan lawm khawp a. Hei kan patet, kan member tlem ngaihtuah hian sum leh pai pawh hi kan hmang ve fe reuh a. Hei tuna kan financial year kal mekah hian maw mission atana kan budget hi nuai 1731 chuang hlek hi a ni ve maw. Tichuan mission workers kan tih mission Rawngbawlna bik atana kan mi rawih te pawh hi hei zakua kha kan han hawlh chho ve ta a maw? Zakua chuang hlek kan ni tawh a, chuan hmasawn zel pawh kan tum a. Kan a tawpna kan sawi duh chu i a Baptist huang chhung chauh ni lovin hei Mizoram pumpui a Mizo zawng zawng huapin sawi duh ka nei a. I chanchin thain Pathianin kan missionary te hmangin min rawn zawng chhuak a. Ramhuai bia maw thawmhnaw mumal pawh la inbel lo, i milu lak ching, i lehkha pawh la thiam lo, a aw bi chaw pawh nei lo ni mawl ber. Khatiang dinhmuna kan din lai khan i Pathianin a hmangaihna chanchin thain min rawn zawng chhuak a. Tichuan a tawi zawngin chu chanchin tha malsawmna tam tak chuan tisa leh thlarauin Mizo mipuite min bur a, tun dinhmunin min hruai thleng tawh a. A ropui ka ti a. Tin, hei hian i chhan mumal tak Pathian lam atangin a nei ang tih hi ka rilruah a awm thin a. Hetiang taka Pathian ina tuipui ral a, I engmah lo kan la nih laia chanchin tha min rawn zawng chhuak a malsawmna tam tak nen tun dinhmun min hruai thleng hi he chanchin tha rawngbâwl hna hi maw Mizo mipuite hi buaipui tur leh thawk turin min duh a ni tih hi ka rilru ah hian a awm thin a. Chu chu Mizo mipuite hianin hreh chiang ila he chanchin tha rawngbâwl tura kan mawhphurhna hi Keimahni Kohhran huang chhung atang theuh pawhin pawl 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 hrang hrang atang te pawhin a Mizoram pumpui huap hian i hma hi theihtawpin la ta zel ila, Pathian malsawmna pawh hi i he rawngbawlna kan thawh theih nan leh i Mizo mipui te tan hrim hrim pawh hi hian tisa thlarauah tam zawk hi kan dawng zel ang tih hi ka rin dan nghet tak a ni a, chu chu a tawpna deuh a, tun tum atan chuan han sawi ka duh lai taka kha a ni a. Chanchin tha a min zawng chhuak tu hian he chanchin tha rawngbawlna hi buaipui turin min duh a, chu chu theihtawp chhuah a kan hmachhawn a, hma kan lak ve zel chuan min thlahthlam ngai lo vang. Mizoram mipui te hian a pumpui a ram pumpui hian malsawmna tam zawk pawh min dawn tir zel ang tih hi ka ring tlat a, chu chu kan hriat zau atan kan sawi duh a nih chu. A pawimawh khawp mai. Biakin lian mawi sak pawh kha tha tho mahse chu aia la pawimawh ber chu mihring i thlarau bo chhandam kha vanrama kan seng tur kha chu thlarau bo kha a nia maw biakin lian pui pui a in el ringawt lovin khami kha vanramah kan chhawm theih dawn si lo a, vanrama thlenga chhawm theih kha ngai pawimawh hmasa ber ila chanchin tha hrilh thlarau bo Lalpa ke bula hruai kha chanchin tha hriltu chu mimal chhungkua pawl kohhran hi a Pathian hian en san ngai lo hrim hrim a ni, a number one kha kan dah hmasak chhung chuan chu chu in ngaih pawimawh ber a lo ni a, biakin tinah pawh chanchin tha mi tin tan tih tar kha in ni bawk a, chumi chu in dinpui tlat zel ang tih pawh kha a rinawm a, a lawmawm khawp mai. Le a tawp dawn lam han hnaih ta ila, kan General Secretary khan min han chhang leh sela, Mizoram Baptist Kohhran te hi engtin nge khawvel ram dang nena in inthlunzawm dan, in thawh ho dan, hei tunah pawh Smurna khua daih atangin i rawn haw hlim hlawl a ni a, i rilru kha la international viau mai a, chu chu min han hrilh ta che. Nge Smurna te chu kan hre reng mai hlawm a, Mizo Kristian te chuan thupuan bung thum chang riat atanga sawi kha nia thih thlengin rinawmin lo awm rawh tichuan nunna lal lukhum ka peng che tih khua kha A ne thupuanah khan Kohhran pasarih chungchang thu kha a rawn sawi a, khatah khan dem kai lo pahnih an awm a, Philadelphia leh Smyrna kha. Khami Smyrna khua kha a nia tun thlenga Kohhran pasarih zinga a survive i ti mai ang maw? Tlang kangin emaw khatiangin a khuh chhiat ve lutuk lo. Chu chu min lo hrilh chiang khawi lah khawi ramah nge tunah a nge a awm? Turkey ramah khan a ni a. Khang kha a ni a, a thang chho zel a, tunah chuan khaw changkang Western Europe ram khaw changkang te zing ah khanin a tel ve reng tawh a ni. Chutah chuan eng nge in zu tih reng reng? Nia, i Baptist Kohhran hi kan chi hrang tam em em mai a, Seventh Day Baptist te pawh an awm a nia, member ah maw? Inrinni inkhawm nan a hmang tlat kha. Chuvangin BWA kan tia Baptist World Alliance. Hemi BWA Day pawh hi a tam zawk chuan Sunday ah, special Sunday ah kan hmang a. Inrinni a inkhawm chi kha Baptist an awm ve tlat mai nih chu. Chuvangin khami Sunday hma chiah Inrinni leh khami Sunday kha Baptist World Day tiin kum tun tum rorelna ah pawh khan kan Constitution kha tih danglam a ni ta nghe nghe a nih chu. Khatiang kha a variety a tam chi hrang hi kan tam a. Chuanin khawvel pumpuia Baptist Kohhran kha kum sangkhat zakua panga kum khan London-ah inthlun khawmna kha an din ta a. Ta tang chuan a thang chho ve zel a. Mahse vawiin thleng hian Baptist body ram hrang hranga Baptist body kha mi pawl la rawn zawm lo kha Baptist Ni tho si kha eng emaw zat an la awm a ni. Chuan chumi pawl chhunga membership ni ho kha sangkhat zakua panga ah din a ni a, sangkhat zakua sawm, sawm panga, sawmhnih, hnih nga, sawmthum a kum nga bi zelah khan maw inkhawmpui lian Congress kan nei thin a ni khawvel ram hrang hrangah khan. Chuan khami a karah khan Inkhawmpui leh inkhawmpui inkarah khan rorelna ringawt a awm thin a. Chumi rorelna ringawt chu ni ta a ni. Smurna khuaah kuminah khan July ni ruk atanga ni 12 thleng khan a awm a. Ne kan zuk lang ve zawk a, ni riat ni kua ni sawm ni 11 khami ni thum chhung kha chumi council rorelna chu ni ta a ni. Chuan khami khawvel pumpuia Baptist Kohhran khatia awm kha a continent khan kan in thliar leh ta a, chu chu regional tiin a hmingah phei chuan kan dah a, Asia region, Africa, Europe, Latin America, North America tih khan maw kha kha kan nia, tikhan Asia ho chu tikhan kan awm a, Asia hianin khum Pacific leh Australia lam khu lampang khu a huam avangin Asia Asia Pacific Baptist Federation, APBF, kan ti ta a, chu chu khami huam chhungah khan kan awm a, khatah khan kan han inthlung khawm vek phawt a, chuta tang chuan direct thovin BWA kha mahni kohhran hming te khan tikhan kan zawm leh tho ta a, khatiang kha a nia. Nia kan zu kal a, hei tukinah pawh ka share hlek a, devotion kan zawh a, kan devotion ah chuan Burma ram sorkar te hi kan lo vei em em mai a, khawvel pumpui Baptist Kohhran atang chuan sakhaw zalenna leh remna leh muanna awm nan resolution te kan siam a ni. Tin, Europe rama Ukraine ram te pawh buai em em mai a, civil war ang deuh thaw mai kha a chhuak a, Russia tan pawl leh Russia duh lo pawl in epna kha maw? Hian Russia tan pawl ah khan Baptist Kohhran kha kha lam group ah khan an awm a, Tin, Russia duh lo pawl group ah pawh khan Baptist kohhran kha awm tho a ni. Chuan a Baptist leh Baptist karah pawh khan ban phar te pawh kha ngai ta, a ram mipuiah pawh khan a ngai ta, khang Ukraine ram tih te. Tin, Turkey chu kan zu awmna te chu kha han sawi zau ta deuh ila, Paul a piantharna Tarsa khua te, a pianthar hnua a zin vawi khatna Khang ram a tlawh zawng zawng te, a zin vawi hnihna a rawn kal leh a, Makedonia ramah lo kai la min pui rawh tih Troas khua an awm laia kohna a hriat a, Philippi an kai hma zawnga an rawngbawlna zawng zawng kha Turkey ram vek kha lo nia. Mahse tunah chuan Muslim ram lutuk a han lo chang ta a ni. Khumi an ram khawpui ber Constantinople, tuna Istanbul an tih ah te phei chuanin Khawchhak lam kohhran, Roman Catholic atanga in dang chhuak ta a, khawchhak lam kohhran headquarters a nia, Constantinople khu maw, Istanbul an tih khu. Khata an biak in ropui em em mai, Christian biak in ropui em em mai te pawh kha tunah chuan Muslim ho mosque ah a chang tlat tawh a ni. Chu rilru hian a ngawih ngawih mai nih chu. Chanchin than dawng hma si, first hand information zawng zawng kha an lo dawng a, Kohhran hmasa first century ah. Mahse tunah chuan Eastern Turkey te phei chu 99% Muslim an ni tawh nia. Christian chu tikhan an nung che che a thi ta te pawh tam tak an awm a niang. Kan zu awmna lai tak Kohhran pasarih ho awmna lam kha chu Western Turkey khan Europe ram a awm a nia. Chutah pawh an chau a ni. Khatiang a nih avang khan Turkey rama Baptist unaute discipleship lama an than zel theihna tur atang khan rorelna te pawh zawng khan sawi viau a. Khatiang khan e tiang khawvel ram pumpuiah a khawchhak a khawthlangin Europe ah pawh ni se, Europe lo ah pawh ni se eirukna hi lo nasa em em mai a, ram changkangah te pawh hian an eiru a lung inah an inkhung tawp tawp a, an President hlui tih te, an Prime Minister hlui tih te pawh maw. Hei hi hnam keini ramah te pawh kan harsatna a ni tho a, eiruk duh lohna hi kan tlang aupui ta bawk a ni. Chuvang chuanin tian ka ngaihtuah a, ka rilru rawn hlim viau na chu nia Kohhran dang tan phei chuanin thil ngaihnawm lutuk pawh a ni lo thei a. Mizoram Baptist Kohhran tan chuan khatia member kan han ni a, rorelna te kan han tel ve a, vote te kan han phar ve a, vote lakah te. Khawvel ram pumpui kha Japan ram atangin khutah America ram thlengin ti hian kan thlir ve ni. He ramah hian eng nge awm, he ramah eng nge awm, China ah, Ukraine ah, Russia ah eng nge awm, khitah Canada lamah eng nge awm, khutah Chile lamah eng nge tih kha tikhan khawvel kha kan thlir ve ta a ni. Politics engkim a inrel bawk a kan Politics te, aw khang te, kohhran te, a sakhuana lam te maw khang zawng zawng kha. Chuvang chuanin a Baptist kohhran nih hi a nuam khawp mai. Khalai thlir Aw, tikhan khawvel pumpui a. Local ringawt ah a confine lova. Local ringawt ah kan confine lova, kan hnam, kan ram chhungah ringawt khan a ni lova, kan mission field kan theih tawk ah khan a la tawp ta lova, khawvel pumpuiah khan Mizoram Baptist Kohhran hian contribution kan nei ve a, kan vei ve a tikhan kan cover ve ni tih hriatna kha maw? Khami a kan tel ve, participation kan nei ve a kha a hlimawm kha ka ti a maw? Mizo ta ka sawi phur khawp mai, ka sawi rei lutuk palh ange. Chuti chu. Khawvel pumpui a hetia kan inthlung khawm a, khawvel pumpui vil ve char char a, Mizoram Baptist Kohhran kan tel ve a hi a ropui ka ti khawp mai. Mizoram Baptist Kohhran i tih rual khan kei chu hnam zawng khan ka lo la zel a, Mizo te, Mizo hnam te reuh te, ram te reuh te a awm kha, khami khawvel inrelbawlna a kan han tel ve kha maw kha kha. A foreign ah kha chuanin Baptist Kohhran atang va chhuah pawhin Mizo kan represent zel kha a ni a, a mimal pawhin maw khalai kha. Mizoram Christian ram te reuh te min han hre ve maw khang te kha a hlu em em mai. Ente tum khat tum khat kan session ah phei chuan maw tuna Mission Secretary i han zawh khami a han sawi kha projector in tikhan an phet ta a, kan resource person pakhat phei chuanin Mizoram mina kan rawngbawlna hlir kha a rawn tar lang ta nih chu a lawmawm ve lutuk a maw? A hlu hle mai chu thleng i chu inthleng hla telh telh a rin aiin lo lian telh telh a i rawn inchhuang haw viau mai ni maw? Pathian avang a ni a lawmawm hle mai kha kha Lalpa ram lak turin chanchin tha mitin hnena hril tur khan Kan lo tel ve maw min lo thlang ve a, Mizo hnam min lo thlang a, Baptist Mizoram Baptist Kohhran a lo thlang te kha a hlu hle a ni. Ente e, ngaw rawh aw, ente han ti ta tluah ila, mission lamah khan Pu Rina khan an uar hman lo a. Ih kan missionary khutah Kenya rama kan missionary te, hemi foreign a kan missionary ho reng reng hi sap ho te, ih Korea ho te, Khutah Latin America atang te Europe atang te pawhin tikhan an kal khawm a, kan Mizo nula tlangval an tel ve a pahnih thum emaw vel kha. Khangah reng reng khan i kei kan kan missionary te kha an first choice a ni zel a ni chu. Tawng an lo thiam hma, sap ho te khawchhak lam ho fa te ai khan an hnam tawng khan thiam hma a, an tawng fiah bik a, tikhan an ni khan an lo accept Hmasak ber khan ni zel ta a, kan naute group a awm ve a report an ram lama thawn ve tur kha kan naute ho kha khan an record a tha ve em em mai ni. Chutah chuan ka sawi ang chiah kha Baptist Kohhran ni lovin Mizo te Pathian ina min buatsaih dan, kan lei a buatsaih dan te, kan vun rawng a buatsaih dan te maw heng zawng zawng hi Mizo te hi Kohhran mal ni tawh lovin Pathianin khawvel pumpui a chanchin tha hril tur hianin a first choice kan ni ang tih hi kan kan ring tlat a nih chu. Khawiah pawn kan in fit tlat tiraw. Aw, Purina nen kan zu kal a, mitin kan hmu a, a hmunah ngei, an field ah ngei khan kan han kal a, chuan Mizo an fak zia. Baptist Kohhran an ni tawh lo khutah chuan Baptist Kohhran hmingin rawng an bawl lo. A kha kha hlu khawp mai nia. Kan AOB te lo fuh lutuk a maw kan missionary te min lo siam sak hi eng hnam tawng pawh hi an sawi ang hian kan sawi thiam tlat mai a ni. Hnam dang te chuan hei an ti hlei thei lo maw tiang khanin kha kha a hlutna em em kha a ni a. Kan van nei khawp mai chanchin tha hril tura a bik taka min lo duan kan ni. Khawi ramah pawh hian min accept tlat min aw min pawm tlat mai. A ngaihnawm khawp mai kha han luh chilh dawn tak tak ila chuan hunin min daih dawn lo va, nangmahni mimal pawh hi a mala kawm tur thiau kha in ni a, kawm tlak thiau kha sawi tur kha in ngah dawn a, mahse tun tum atan chuan duh tawk leh dawn phawt mai ila, helaiah hun tha tak min pe thei a, in hun buai tak karah in office ah kan lo luh chilh rup mai cheu a, in hun hlu tak min pek thei vain lawmthu kan hrilh cheu a, Lalpan in rawngbawlna Mimal te chhungkua te kohhran anga in rawngbawlna te malsawm zel cheu rawh se an lawm e. Le tunah khan Baptist Church of Mizoram hetah Lunglei Serkawn Headquarters a puipa te kan han kawm ta a, sawi tur a tam hle mai, nimahse hunin min daih lova tun tum atan chuan kan duh tawk phawt mai anga khata an han sawi zawng zawng te kha Paul rilru pu zawngin lo ngaithla lovang e u tiin kan han inhrilh nawn leh duh a ni. Kha kha Paul tin kha kan rawn Lalpan rem a tih chuan kan rawn luh chilh zel kan tum bawk cheu a, e Paul hrang hrang kha kan rawngbawlna te e Pathian fa Kristian Mizo hnam kan ni a. Kan hmalakna te khatiang khan pawl hrang hrang anga kan hmalakna te kan rawn luh chilh zel dawn a. Baptist Kohhran kan luh chilh hmasak avang khan an nin an rawngbawlna kha min han hriat tir a ni a. Kha kha inpum khatna rilru pu in thawk ho turin tan la zel ila. Hemi hi Pathian thinlung a ni, inpum khatna hi tih kha hre thar leh ila. Tichuan kan ram kan hnam te reuh te hi khawvel pumpuia chanchin tha hriltu ropui tak kan ni zel dawn a ni tih kha kan hre thar leh dawn nia. Kan programme in lo en avangin lawmthu kan hrilh cheu a, Lalpan malsawm vek cheu rawh se.